Chakai Ramhuai cậu Chhuah nan Ziaktu PJS Ramhuai imuchak tak tak ani chuan ramiria le huna thlam bana chakai shuin kai kherla ichon bedon nia ti chuan zanlaya Ramhuai chu aron kalanga aron eyang chuan izuk bi don ania Ramhuai mu chu kacha kalom chutia olsam taka mu the ani chuan ka han ti chin ngata tlailama ka vaw kora chuan chakai chu ka khora ai kamlian tok tak kaman chu thlam bana chuan kai khirin ka ton bet tange ya zantir lama chuan wawa hian chingpirin u chu athi zun hlua renga she thang tanana na chu thi tak tak zun ti a shampo chuan ka hlaulem lo a shengai lo tan chuan chingpirin u sham hi chi om ve takani zandar ko vela lo rik chuan thlam mai chu ari le set thina ka chak ai phwar be kha atal chhuali chhualo te chu ka en sek reng bok ei tu an la om hau lo mai kapu min shildana kha chuan zanlaya Ramhuai chuan aron eyang ati kha ania Ramhuai chu mu nge ka tuma aruk tak chuan ka hlau zong takani a ma se thilfia nuam ti chi kani a dar som pahnih nga thlen ngei chu ka tum ta a ani chuan chakai hi Ramhuai chi khat lian tak mai hian an chotui takani a thlam hnuai chakai da chu aron mu anga aron ei don ani Ramhuai ko chhuah na thatta kani a nima sela thlam chu a soi vak dona lo tum viau ma la I hlau nge yang kan pi le pu te chuan he thil thatta kani lem lo ti an soi china chakai le Ramhuai hian inzom na enge motak an nei ani ti zen chi ani lo ti isha thun chuan I hlau ve mayang atia ma se ke chuan ka hlau ka ring lem lo enge chakai kai khira chon be chuan Ramhuai a ko bik kherang ni ka ti a tak ani MT chu fia nge ka tum ta ani zandar som pahnia thleng chep ti a chuan thlam bulvel chu ari le wow thina thlina tak ron tle tur ang mai hian thom chu ari tareng mai ani thlam chu aron noi mai do ni moti tur khop hian aron chem le vuk thina boruak rit tak hian min delani ber mai tapa chuan ka thu a ka mei chem te chu a al thadu to reng lo maya boruak om lo ang mai hian a al lepa rei lo te a athile mai thin chan enge moni tak chu om nge ani ti ka sha a thli in thlam aron nek le sok chang phei chuan ka chim le sung thin ka rin lo tak mai in thlam chu asudeu dul renga mihring ke pen thom ang mai hian ka thlam malama chuan ari a ma se a thom chu ring takani ke phalian pui mai na an ke an pe na ri deu dup nen hian ka te khin ber mai chu thom chuan thlam chu akal hwal vel renga athim muk mai boxi handa chwa chu soilo chet po ka chengam reng lo thanglama chang chuan thlam chwa chu zoi muang hian aron pong chela ka chak ai chon be na bor vela chuan atopa thlam ban chu dom tuan om ti sha tak mai hian a che dota reilo te chung chu a han chola thlam chwa chu aron nek rile ropa a chat mai a hlo om hle ani lelam ka hoi wata mu ka du em mai Ramhuai aron kalta ka chuan ka hmu hlau le ta si a ka hlau em awangin zun ka che hian ani chumole chak ai chu ri ruapa a ei tange yani ti ka sha chuan ka thlamwang sota a ei zo chuan akal mai ka ring ani a ei zo nu chuan thlam chu sudul dula a chim mayang ti chu ka hlau hle a chimani chuan min hmu anga engtin nge min ti don chu sha thiam a harngo tangle a ei zo a thoma re tak wang nu chuan ka hlau ala re thei tlat lo khum chu ka siama mut ka han tum chuan vodka ti em awange ka shelo ka khur ta dur maya me han chom nung le tur po in ka che hlei thei ta tlat lo she om takani